I thuhmahruai, Zanin chuan Korinth thawn hi thuhmahruai kan zir a. Point khatna atan chuan thawn khat kan thawn khat kan zir dawn a, thuhmahruaiah khan Korinth khaw chanchin te leh an kohhran awmzia tlangpui kan sawi tawh a, khang te kha kan sawi nawn tawh lo vang a. Khata kan sawi lan ang khan thawn khatna a thawn khatna a ziah a thawn thawn khatna kan tih tak hma hian A vawi thawn khatna tak tak kha a lo thawn tawh tih thu kha kan sawi tawh kha. Chuvangin tuna thawn khatna kan tih chu thawn hnihna a nia. Tin, thawn khatna zia hnuah khan tuna thawn hnihna kan tih hmaah hian lehkha vin tih mai kha severe letter sap tawngin an tih kha i a lo thawn leh tawh bawk a ni tih pawh a lehkha thawn pahnih na hian sawi lan a nia. Chuvangin tuna thawn hnihna kan zir kan zir tur hi Korinth mite hnena Paula lehkha thawn palina a ni tih hi lo chhinchhiah leh phawt ila point khatna. Point hnihna chuan Doctor kan inentir dawn chuan a zirna te thiamna te kan ngaihtuah hmasa chawk a ni. Tunlai phei chuan post graduate emaw enge ni super specialist tih te emaw An nih loh phei chuanin MBBS satliah an ti la, a satliah lo khawp mai a. Te hi chu kan han hnual suat deuh tawi mui tih tur khawp hianin inentir chungchangah pawh hian hetiang PG degree nei ngat te leh super specialist te chu kan han pan thin hi. Chumi awmzia chu mi credentials an tia sap tawngin an thiamna hi enge ni tih hi Kan ngai pawimawh hle thin. Mistiri kan rawih dawnin a thiam em? Kan ti thin. Zirtirtu kan rawih dawnin a thiamna eng nge? Tiin interview te kan nei a, a degree te, a result that leh that loh te kan en thin. Chutiang deuh hlek chuan Tirhkoh Paula hian ama duh thu reng vang, a insawi duh reng vang ni lovin an Korinth khua a mite awm dan avang zawk khan Tirhkoh a nih zia a rawn sawi na lehkha thawn a ni a, tirhkoh a nihna a sawi a rawn sawi chian leh na a chhan chu i Korinth khua chu Korinth khua Kohhran kha chu a din a nih kha. A din a nia thla thla 18 lai kan tia mi kha cham a Priscilla leh Aquila in atang khan chanchin a hril thin a Timothy leh Tita emi sila an lo thlen kha sila an lo thlen khan tikhan chanchin tha hril ah khan nasa zawk a in hmang ta tih te kan sawi vek tawh kha. Khatianga a din ni si khan anmahni kha rawn tlawh tu te nei thin a zirtirtu eng eng emaw thuhriltu rawn tlawh tu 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 te emaw khan ne zirtir tu dik tawk lo khan rawn ne Paula kha an rawn sawi hnawm thin a ni. A tirhkoh nihna te kha An rawn sawi hnawm a, tin, a lehkha thawn hmasa a thusawi dan a chal tlai reng reng a chuti kha ti te pawh an lo ti a ni ta ve ang. Paula kha Korinth khua a a mi leh sa te khan i an ngaihtuah dan kha an rawn sawi danglam sak nasa mai a ni. Tam tak chuan amah khan la duh hle mahse then thenkhat duh lo tu kha an lo awm ta. Paula duh lo tu kha an lo awm ta tichuan then deuh phuk mai khan an lo awm a ni. Chu chu Paula hian a vei em em a, tichuan khami a vei thu kha a rawn sawi a, tichuan a nihna kha an theihnghilh lohna turin anmah chanchin tha rawngbawltu a nihna leh thuneihna nei a nih ve zia kha Lal Isua hnen atanga thuneihna nei a nih ve zia thu te kha a rawn sawi ta a, chung An ngaihtuah dan dik lo, zirtirtu dik lo tena an rawn an rilru an rawn kaih pen avanga an ngaihtuah dan dik lo kha a rawn paih thla duh ta a ni. Chu chu bung hnih chang 17 te, bung thum chang khatah, bung thum chang khatah te, bung 11 chang nga te leh chang 13 ah te khan a rawn sawi uar ta bik nghe nghe a ni. A hmangaih em em Kohhran mite nena Hem thlak an inkarah khan hem rawn thlak tute an awm vangin an inlaichinna a lo that leh theihna turin khatiang khan a va insawi chian leh thin kha a ngai a ni. Chumi atan chuan Korinth thawnhnihna hi a ziak ta a ni. Hetah hian pastor a mite vei tak maiin a thinlung a phawrh a ni ti a he lehkha thun kan zir dawn hian kan ngaihtuah ngai khawp mai a. Paula khan Korin mite harsatna tawh chanchin an sawi a lo hria a, anni pawhin a hnenah lam kal tir hialin kohhran awmze mumal dan tura zawhna te zawtin a hnenah mi an rawn tir a nih kha, mi pathum lai an rawn tir tih kan sawi tawh kha. Chung avang chuan Paula hian kawng dika an kal leh theihna turin lehkha thawn a ziak leh ta a ni. An tana tha leh ngaihtuahna a sen nasat zia, an tana tha tur atana tha leh ngaihtuahna a sen nasat tawh zia avang khan pa in a fate hnena fuihna thu a sawi angin an hnenah a tawng a ni, a ziak ta a ni. Korin kohhran te chu eng emaw thu sep sel te te avanga inrem lohna an nei avangin an keh darh vek a hlauh sak em em a ni. Korin thawnhnihna i zir hian tunlai hunah pawh kohhran tichhe zawnga zirtirna dangdai tak tak zirtirtute an awm tih hre reng a zir tur a ni. Chung ho chu engtia chhan tur nge tih ngaihtuah chungin Korin thawnhnih hi kan zir a tha hle ang. Chutianga kan zir chuan kan chhawtpui hle thei ang. Point thumna atan chuan Korin thawnhnihna hi Makedonia ram atanga ziah a nih thu sawi chu sawi a ni ngei mai mahse khawi khua tak atanga ziah nge tih hi sawi fiahna fak a awm lo va. Mi thenkhat ten an rilruin Philippi khua atanga ziah niang tih ngaihdanin chumi tlanglawn ang reng tak avang chuan lehlin thenkhatah Bible bu then lehlin thenkhatah Korin khua mite hian tirhkoh Paula lehkha chuan phahnihna hi Paulan Philippi khua atanga a ziah a ni tih ten an lo sawi belh a thupuiah a nge ni a bu hmingah hian an lo ziah belh deuh a ni awm e mahse chu chu a chianna fak a awm thei tak tak lo a chianna fak hmuh a har em em a ni Paula khan a zin chhuah tum hnihna khan Makedonia ram chhunga khua Philippi te Thessalonika te Beroia te Atheni khua te khan kohhran a din a nih kha tin a zin chhuah tum thumna khan Ephesi Khua kum thum lai a cham a, chuta tang chuan Korin thawn khatna kha a va thawn ta, thawn khatna tuna kan nei hi a va thawn ta, a hma mi pawh kha a ni ngei ang, a thawn tumna pawh kha a ni ngei ang tih pawh ngaihtuah thei a, a va Ephesi khua atangin tuna thawn khatna kan neih hi chu a ziah a ni tih kha chiang viau va. Tichuan Ephesi khua atang khan Makedonia ramah Makedonia ram kohhran ho tlawh harh leh tura an zin chhuah leh khan Korin khua mite veina nen a chhuak a ni kha. Tichuan a thuihruai Tita nen khan Troas khua inhmu a, Tita khan Korin mite chanchin a hriat dan kha a hnenah chiang taka hmaichhana a hrilh kha a beisei. Mahse Troas khua khan a inhmu thei lo va, chuvangin Khawi lai emaw ni, Makedonia ram hmun kilkhawr deuh pawh ni mai thei ah khan an inhmu thei ta a. Chutah chuan Tita khan Korin mite awm dan kha an report ta zung zung a. A lehkha thawn hmasa a thusawi te engemaw chen chu an zawm tha viau a, amah erawh chu tirhkoh a nihna a thu neihna kha erawh chu Eng nge ni, pawm hlei thei lo eng emaw zat an la awm a ni tih te an sawi khan a ti buai ta em em a, Paula rilru kha tichuan a veina rilru kha a lian em em ta bawk a, chumi chungchang sawi fel tur chuan he lehkha thawn hi a va ziak ta kha a ni ber mai a, anmahni fak pahin thu te an lo awi, a thusawi hmasak te an lo awi avangin a lawm thu te sawi chungin thuneihna nei a nih zia, tirhkoh a nih ve zia, Lal Isua'n direct a tirhkoh ni tura a ruat ve zia te kha an sawi fiah leh ta a ni. Chu chu Tita ken tirin an hnenah a lo kal thuai dawn thu te chahin a ken tir ta a. A kal zui ta ngei a, thla thum lai a va cham nghe nghe ta a. He lehkha thawn pahnihna a ziah hnu hian chuvangin thawn hnihna a thawn chhan boruak chu an inkar thubuai chin fel a duhna boruak a ni ber mai tiin ngaihtuah ila. Chuvangin thawn hnihnaah hian thupui pawimawh tak. tak mai thlemna leh fiahna chungchang te, Kohhran inthununna tute, harsatna kara beiseina nung neih tlat pawimawh zia te, thil pek tute, thurin him kalpui zel thu te kha a thupui chu an ni ber mai a. Kan han zir anga tunlaia kan dinhmun nena ringtute dinhmun nena kan sawi kan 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 hmeh bela kan hman tangkai thei ber na tur kawng kan ngaihtuah chuan heng te hi hriat a pawimawh khawp ang. Kohhran inthununna hi phuba lakna nen ni lovin insiam thatna tan ni fo rawh se tih te. Tin, Kohhran nung leh chak ni turin Kohhrana harsatna leh dik lohna te hi haider mai mai lovin lehlam hawisan mai mai lovin hmachhawn ngam fo tur tih te. Tin, Kohhran thil tih reng reng chu hmangaihna tih a ni fo tur a ni tih te. Tin, sual a awmin Kohhranah sual a luhin sawi mar mai mai tur a nih loh zia te. Thlarau lama hruaitute a puang a puia sawisel vak vak chin loh tur tih te, Pathian thu chu fel leh chiang takin puan chhuah thin tur a ni a, tin kan puang mai, kan tawngkaiin kan puang mai tur ni lovin kan nunpui tur a nih zia te, tin pawl ho thui khawm zawngin kan khawsa fo tur a ni tih te, tin harsatna karah beisei nung kan neih tlat pawimawh zia te. Kohhran harsa zawk te tanpui nana thawhlawm peih tur te, mi harsa zawk te tanpui nana, ringtu harsa zawk te tanpui nana thawhlawm thil pek pek uar tur te, Kohhranah chuan zirtirna dik lo a leng a leng tur a ni lova, zirtirna dik chauh zirtir fo tur a ni tih te hi tunlaia Kohhran te dinhmun nen ngaihtuahin Korin thawn hnihna hi Zir ta ila kan hlawkpui hle ngei ang tih hi beiseina a ni e. Awle chu chu kan sawi theih te chu a ni e. Dar kar khat dawn mai minute 50 ka hmang der ta mai a. E min lo hrethiam dawn nia. Lalpan kan sawi te mal min sawm sak rawh se. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian kan Pa duh tak van ami kan thusawi te tha lo lai ang chuan nangin min then fai sak lang nangma thlarau thianghlim ata malsawm tlak uma piang te mal min sawm sak ang che Lalpa Isua hmingin kan dil e Amen. Amen. Tunah hian kan Lalpa Isu Krista khawngaihna te Pa Pathian hmangaihna leh thlarau thianghlim awmpuina leh zirtirna tha te chu kan za chungah lo awm zel rawh se. Amen. Amen.